clear tu te chibai le vekule ole tun truma chuan kumsang zikwa somriat panga zulai nikua hanti chua Russia tronga hanchan movie munom zet mai indo thatlo zealan tirna come and see ti chu kan clear ho vele thungdorani kumsakha zikwa somli pathum mania Russia rama ingtlang mun pakhata an putar pakhat hian no pangpani te halo zong meka chung no pangpani chuan an chevel chu han lai chiama ral thum te halo zong ve hi lo ni putar chuan ti lo tur chuan atia ma se thu soi chu an ngai poimo lo hle mai nisan we chuan lei chu an lai trawa ral thum chu mu anin besia chung ral thum te an nei ve ni chuan Russia sipai helpol German sipai be tu te chuan an pola telve tan chuan an du ve mai anin ringani ma se German ho chuan chu thilan tilai chu an ron huang ti at om hlea thoman shita piang chuan an biru trina nakina chuan no pang pakhat zok flyera chuan rifle pakhat SVT 40 an pi mai chu halai chu ta hlau maya anni pani chu an lom hlea ma se chu ti lai tak chuan German thlona en thatu FW 189 an ti mai chuan anni chu ron muin aron thli reng mai chumi nuwa chuan anni pani chu in lama chuan hota in lama ve thung chuan flyera nu chuan afapa chuan helpol zoma German sipai ka adu ve ani ti riat chuan alungai lemaya achan po atan chuan no pangmai alani si harirunat ema wang chuan hrei pui chu hala afapa nena chuan ke himin thatlai ifarnu te pani po hi thatro a han ti tamaya atello chuan ve him tu an nei don lova an khosak a har sat tur ziate a hrechiang hlesi hrei pui chu keng rangin afarnu te pani chu havena anni pani chuan an lo nuya anu chuan thin rim zatin flyera chu a han vo vela thin rim zat chuan ang chiamin anni chu akal san theilowang ti in afapa chu kallo tur chuan angen anu reivak lowa chuan helpola mi pani ta chu anina chuan lokalin ani chu han zinga tel tur chuan aron som ta ain pe thu anni hena chuan lo hrilin a rifle mu chu ta chu a mu tir boka thilom dan te han soi holai chuan anu chuan an zinga pakhat chu bong hu te chu ha in tira chutani pani chuan fera chuan hruai ta a konglaka chuan tluina lain hliam zui le ngau sipai pakhat chuan ani chu a hnuk nok noka an zinga chuan telve tira tuma chuti laina nu chuan alo dang ve a sipai a tanchak ema wang chuan an hial chuang lo chuta tolai lira chuan papakhat hi alo mua chu pabula chuan fliera po chu han mut tira nipuita chuan na kalliam tur chu aron thlir thuap mai flora chuan lataka anu le afarnu te pani baka a thian pa ama aron thlathu te chu awa mua helpol ho mun puya chuan flora chu na niam tak pek nin alu boga tanga chantirania duty e pek ani bok sipai lak thar tam tak po chu min anni ho chu teng chunga te chuan an chuanga an hlim mel lea ani ero chu silai nen chuan dutin narso omna te chuan akala hliam tur ho na tur te vong te chu ha hreboka chuti awa vel na lama chuan sipai ho thalang na hmuna hian vakalin ani po chu thalang na tel ve tur chuan somani thlan la lai chuan USSR indo hla te chu han playa zana duty lai chuan an commander kozak chilo kalin aming te aron zota password an hrialo chuan tu po chu ka pop turin thua pe zui boka anom na chuan tu malu tirlo turin atibok akal liam nu chuan meche pakhat hian ani chu aron zuya zona zo atum nai na chang lem lo atuka chuan flyera chu bel sil tirania hachan po ma zana password hrialo an hotupa akal tlang tir wang khani midang te chu amma zana mechian en khan an pia chuan an kala mu chuan a thik ru hlea chuti bel lo ti failai chuan ama zana a mu nu karon kalin pangpar chu abula chuan ron the chuai mai chumi nuwa chuan sipai ho chu meeting nein an thu khoma an ho tu pa chuan Hitler le apol te ho be a ha thlak zia te chu ha soya indo turan kal chu tu hur thu soin kozak chuan sipai pakhat chu flyera bu chu bunturin natia achan po bu chu chiat to wangani flyera chu hindo na hmuna hruai tum lova an hmun pui chu lo veng turin antia
alungoi lo ema wang chuan ram hnui lama chuan a kala a trap luam mai chuta hmeichhe pakhat trap ri hi a hrevele boka lataka tang chuan va hmuin a hmela tha hle mai chuta papan phein an pahnih chuan an thapa reife nuwa chuan an tra nui ta uar mai le chunu chuan a hming chu glasa ni thu a hrila flaran hena chuan an hnut chhia chan chu kozak chuan in do tura chak tok lowa a hriat wanga ni thu a hrila a khongai zia te a hril bok chumin hu chuan glasa khosa zia chu halo dang lam le a ani chu ron panina ron fopa ma se granite chu po phel atum tatlat mai ma se chumin hu chuan fiam thu mai ni nangai le ta soga chutian pahnia hanlo omdun lai chuan German thlona en thlatu thlona kha aron thlok le a chuta thlona tam tak chu ron thlokin paratrooper so chu aron uai thlata bok an ken chu aron bom tak hek mai boka an kema chuan bom khu chu azam vel chuaya latak po chu a hmu hlei thei tolo chuti lai chuan aron kap reng mai bok sia anni pani chu silaya an kap fulo na turatan chuan thingkung hmuna chuan an birua thingzar tlamang chuan an biru na tur chu siamin an pani chuan an biru ta ni German paratrooper so chuan an kem te chu aron hual vel bok sia ruwa sur bok sia wang chuan a vot lea glasa chuan vot ati khera mai an buk te siama chuan an pani chuan omdunin anin ku luma flora chuan thom hriin makthak mai in vatok hian anom na vulvela chuan chaw aron zong alo ni ruwa te ha sur zo tak nuwa chuan anni pani po chu German sipai te han kalbo tabok nen thing hmuna chuan aron kala thingkung chu soi vakin tuifar mang chuan a in buala lim takin an pani chuan anom duna glasa chu a bulvela chuan alo lam vel boka flera chuan a ke chu atin atawang chuan tiang a hola an in lampan chuan an kaldun ta ni ma se an ina chuan tuma chu halom to reng lo a chun te chu hmu pha ka nom lova chuta in chung chu tapin anuina a choi tur siam te chu la chuakin an pani chuan an eya chuar laia a farnu te pani nautelem darnuai maya mu chuan a chung ku te chu han thi to emo han tlan bo emo ni na ngai ta chuta an bulloka chirdum hun pia mun himlama chuan anu le a farnu te chu han bi ru ni na ngaya chulam pan chuan atlanta chiam mai ani glasa bo chuan ani chu haron umzi ve boka chutian tlan lai chuan glasa chuan khomi ho ruang lo let phung chu wa hmuwa chuta chirdu muna chuan an pani chuan an kala theilo chuan an kal zela glasa chuan fluoran hena chuan khopui mi boral ruang tam taka mu thu chu ha hril lem lowa ral le lam thleng tur chuan chirdu pa chuan in hama chirdik te chu han kai na sato le mai ral le laman kai ta ka chuan glasa chu a khek ta waka chita fluoran hena chuan a chung te chu an thi vek to thu chu ha hril ta nei flora chu haril ru boi zo ta a glasa chu tuya chuan nam thlain a hnim lum talek lek mai chuti lai chuan an kianga chuan helpol zinga ni pakhat upalam to rubas chu haron kala anni churon panin thilom dana ron zota glasa chu aron chan chuk bok flora chu a azo to nia angai thu thin rim takin na soi chuk ta piep maya ati lum trep ta te chu ha hril boka chumin nuwa chuan khuwa mi te ho an biru na lama chuan an hruai ve ta an ni ho chuan lo tam em a an hmel hriat tam tak an thi thu chu an lo soi no bok mai chuta atir lama putar an ma ni le lai lo turati tupa kha wa muin ani chu halo kang na sa hlaya chupa chuan fluoran hena chuan a chung te chu German hoir an thatti a hmu thu hril ta rifle kha lai chu lo sela chu a chung te chu an him mai thei ti na hril bok chu thila hriat chuan flora chu angong na hle maya chuta ama le mai ti lumatum ta hil mai re chira chu na lu chu phum ta mi maya ma se milang te chu na ron san chu hal thu ya chuta lo ne molin ei turte han lo pe ta thuai thu ya robas chu na sam chu a me sak zui adam chu ka ni ti lan ti nan chuan asam tlate chu leya chuan an phum saka chuta milim chu siam chopin chu milim chu hitler ang thei tur bera siam ani chumin nuwa chuan rubas chuan flyra le midang te chu ei tur zong turin akal puita an pia kudam pana han kalai chuan chulai hun chu German sipai tena lo veng mai ti an va pot chuak ta
Jerman si pete chuan an lo kawang chuan aram ngo cha tak lampan chuan an tlana chita chuan zan khuin an vabiru ta ni atu jing khualo war chuan teng pakhat chu kongpui atlan lai hin va muwa Jerman teng te chuan an mu thei ngei turin kongpui lai taka chuan Hitler le man siam chu phun zai an rel ta chumin hiu chuan reiwak lawa hian minefield hi han va thlenga minefield burvela han kal lai chuan Russian ho chuan thlona tangin lekha ron thlakin an thian te ho chu lavak lawa anom to thu anon soi hi lo ni chuta anni ho chu tlanin kongpui tlan tlang chuan ramngo lampan chuan an tlan le ta ma sen thian te pani chu han film khurlo ema wang chuan ra pu bom chu rapalin anni pani chu han boral zui ta ni Rubas le Fera chu an pani chok chuan an kalangai don ta German hoin an lua thingtlang ko pakhata chuan lu ruin chuta bong pakhat chu han ruwa mun himchina chuan thlenpuin chuta chun bong hote chu han sora an hlim hlea an tuya hal to boka bong hote po chu an in tem khermai chutilai chuan thlona chu ron thlokin an ni chun ron huwa ron kap ta Ruben chu an ron kapa an kap lum zui ta ne Frera po chu han kap lum trepa bong tlan chia chu zuin the patop chu na bok waka ma se German sipai te silai mu chuan chu bong po chu ron fuin leya chuan tlu ve ta ni Frera chu zan thim tak nuya chuan a trap ru fap fapa chuti lai chuan German sipai te chuan an chu sanga chuan ka en chu han lo kap al pup pu boka atu jing kholo war tak nuya chuan bong bula chuan lo lamu rangin asin kon chu Frera chuan a tran le don ta chum chu lo jing chuain nakina chuan sakor to lai lir chu hawa muwa sakor to lai lir chu ru ka tum lai chuan anei tu pa chuan aron mule ta si sakor to lai lir nei tu pa chuan ani chu Russian sipai ani ti a hriat tak hat chuan alo tran pui adu ta a thom ho tu chu thlakin ani na chu ha thlak ta ni ti chuan chu pa chu zuin chu pa chung te ang chuan a om ve ngai don ta kholama chuan chu pa chung khat lai na te nen chuan om hoin ma sena kina chuan German sipai te chu haron lang le ta si German sipai ho chu Russian tren khat chuan alo tran pui ve reng maya chung German le an tran rul pui Russian ho te chuan chu khua chu an hual ta mup mai mi pui ho chu khal khomin an thu hriat tu te chu han zot boka German sipai te chuan ele in tur peturin chu khua mi te ho chu han tia khomi te chu an document te chu ron entir tura han ti boxi awang chuan Flora chuan al hlau hle maya chu mai baka Russian tren katin German te han pui ti hriat chun mak ati hle bok in rang chun ani chu nam chuan in chita khua mi te ho chu an ti nalama kal lo tur chuan a hrila a chan po an that vek don ti a hriat wang ani chutia au chu pakhat chuan aka chu ron hup sakin midang te singa chuan a nor phea mi pa ho chu a hrangai line tir ni in me chilai no pang te chu an document en sakhan nia Germania lim takin an khosa thei don ni nan hril an mi tha ruang pakhat chu baika chuan tron betin en nomata nan da a chumi nuwa chuan khuwa mi pui zong zong chu bekin chunga chuan an khal khom ta ne an ni ho chuan an hlau ema wang chuan chulai tang chuan chuan tum ve boka chumi nuwa chuan mi pui sa hok ti re na tan chuan warning an ron pe a no pang te ka sanula kan chu sale nang chu han ron ti chuan Flora po chu haron chuak ta an ho tu pa ne na chuan Flora chuan ron ruai ta me chi pakhat po chu ron chuak vein anau te ro chu ron chuak puin phalawa in chunga chuan thelu len ani chun nu khon hona pong sual turin an da sang ta ni ani chu pui tu nei lo chuan le ya chuan a thu renga chuti lai chuan si pe te chuan bikin hal tum chuan an bung ro te chuan buat sai than ta ni chuta bikin chuan mi pui tam tak ri noi mai chu an hal khung ta anung chuin an hal hluma then khat chuan silai nan kap boka in suat nara thlak zet mai chu halo thleng ta German sipai ho chu nun rong takin an chea han la nui thei zui bikin mai baka in tam tak chu na hal che boka chuin huwa chuan Flora chu German sipai te chuan silai chuan tinin thlate han lak puya in kang chenoi kara te chuan thalak puin chet ngai na reng a hrelo a hlau ru tuk chu a om hle tom mai ni an ni ho chuan in ti hlim nanan mangani ber maya poisak reng nei boxi lo khuan soi sak zo nuwa chuan Peter dam lo chu hin atang chuan ron
choi chuakin kholai chuan thiturin an hnu chi zui German sipai te chu khua tang chuan an chuan nuwa chuan Flera po chu khua tang chuan a kalsona chuta German sipai te chu Russian sipai te khan an lo ambu sani ti chu hawa mutani German sipai liam tur te chu hawa muwa chuta an beka bandais pani chu hala chuka ama aral tu mathuru namun lam chu ron panin aral tu te chu haron zonga chuta halo omlai chuan ama me se pakhat German sipai hoin pong su ron ka halo lathilawa zoi tak chuan ron kala akaba te ama te chuan thisena kai ni noi mai ni chuminu chuan kholama chuan let lein chuta chuan Russian sipai te chu hawa muveta an hotu pa ko jaka ho chuan aloni anni ho chuan German hole an thopui mi som pakhat te chu an lo mana an zinga chuan an hotu pa te po chu hotel ve bok an mi man te chuan an nun chu zu sham turin an lo ngen ve boka ma se chung sipai nun rong tak te chuan zu chu an phu mol lo te chuan Russian sipai te chuan petrol chuan an leita an hal don trap dia chuan anung chunga hal em chunga ngam lo in Russian sipai te chuan an kap lum ta Russian sipai te chuan nena chu changma sela flera chuan a thil mu te hawang chuan soitu renga shelova anun chu angong tak zetani midang te han kallian nuwa chuan Adolf Hitler atlalak leya lo tlareng ma chu voinga waza ta kapa athinarim mani chutia du to ka Hitler atlalak aka zo nuwa chuan thinrim mai chuan athien telam pan chuan akalle ta indo pui pan hin hun lai khan Belarus thingtlang khua zaruk somni pariat set mai chu German sipai te chuan an hal seveka mi puitam tak chu anung chuin an hal hlum bokani he film kan mu po hi atak tak pe chana han si mania he thil thlen hun lai hi kumsanga ko somli pathum mars ni somni pani kha ni in hiten massacre ti a riat lar ani nge tuna kan mu lai me ka chu chanchop mai ania atak taka thil thleng be chana si mero ani thung Indona hian ra tha chu ngai lova mitam tak in le lo nei lovin hule pa nei lovin asiama lokna pakhat ma omlo indoi chak vio ni chuan nang mani in kha lo do ngar phor mai ro ato khle thlir zowa in kalome lo dam lo selula film dang nei mule kan tum donia